PASALŞHA HRANGPUIA bungsom pahnih na lawan vazo ni chuan PASALŠHA ro thanga chuan alama boka inlama omten sakhichek anhop chakang hopa in sa pel hong u o a hanti a HRANGPUIA le kap vunga chu an phur kher maya anin siam zui sok soka sapel ho tur chuan an chuak ta a PASALŠHA ro thanga chuan ma ashwaya an khwa hian lamhla an nei kumani a akum masalama lamhnai an neya chul pel ho chu an ril ruk ta ani an kho chul chu an thlenga ni po hniam rai to a sa chwa hun po ni chhochan to a film khur takin chul chu an pel zuya asilai keng ber PASALŠHA ro thanga chuan ma ashwaya an pia mual puchal ru na chul monga chuan HRANGPUIA chuan hruizam chelai lai hewa mu a kapa sulai mual monga son hruizam chelai lai mai kati a hanti a chulam chu an hoi ngal sha a hruizam buk chu ron chele lai laya zukchal hi aron lang ta hlol maya ro thanga chuan taite silai hi kengla nangwa ve ta che ati a HRANGPUIA chuan ole ti in apa pek silai chu ala a zukchal ve tur chuan dimte in a pen chuak ngala thlibeng zong chu han ngai chang le wangwanga sajuk lama chang chuan thli a local ti a hria a ave zui ta then thena PASALŠHA ro thanga le kap vunga chuan an lo thlir renga HRANGPUIA thom dim thiam dan le sapela zeizia chu makan ti ru kher mai zukchal tlalai chu a hnai ta hle maya akap har hi an lo ti dun khop maya ati tlan mai chu an hlau tak zitani lam thum vel o rin zukchal nen chuan an in hnai to a HRANGPUIA chuan asilai chumuang chang hian an le kanga zukchal sha tur tok vel chuan o han thian zawa chu zukchal bengwar tak chuan alo she chhel hau lo ake perdut tutin HRANGPUIA lam chu hoi ngal vuta tlan chheta mai lo chuan a enta vung maya HRANGPUIA chu chelek lo hian alo thing thirana sa zukchal dar tak chumuang rai si hian atin zon ngala atin zon rual chia chuan chulai zaw khok rong khop chuan apuak zui ta a zukchal chu azuang zoka leya tlak le rual chuan atal buana azal zui chu ani der maya atluk rual chuan kap vunga chu kuk ngal roya a thian pa lama chuan atlan phei ngala PASALŠHA ro thanga chuan a fapa chezia a hmu chuan a chuang em a lompa ilo hmu em i fapa kha a chezia rengin PASALŠHA nu na choya sin ti in ama sha thamlek chuan a phun sapa hlim takin HRANGPUIA te chu apan zui ve ta a HRANGPUIA zukchal ka chu rala an hmu ai ngot chuan a lo liana aki tela chu azar nal em mai le ngala PASALŠHA ro thanga chuan taite hei zukchal ki ro pui tak mai kap ta der mai chu ania iti tlan kha i hlau mia lovem ni khati em a hnaya i ve a hanti a kap vunga chuan ni e atlan man che pin ka sia i kap man lawang ti ka lo hlau man sin o alo ti ve boka HRANGPUIA chuan chapo hau lo hian kapa kalamaron hoi lova min hmu lo tlata kalama lo hoi lo ti kha in hmu phave lawanyang du ila chuan akai zatha kha ka chat theinga tangmole silai keng ve ta na fam chu samma kalamet puak lova ka han kap ve ta chau zo kani kha ala ti tak dewa ro thanga chuan a fapa lo sha chen lo zia chu a sha chiang ta hle maya taite kalom hle mai ti hi chuan silai po choi ve to la tha ang a han ti zet chu HRANGPUIA lom lu tuk chuan kapa tak mo ti in asaka po ngai saklo chuan apa chu ku azui chu ka ro thanga chuan taite ti tak take le ti in ka vunga chu anti shil hayang ti lavin ka vunga nen hian silai keng rual in ni to alom zolbuk po kai ve to ula tha ang in kum chula naw deuh ma se in pum rual liana zolbuk kai ma hi apoi lavania ni po in suka chen don tareng mai taite izukchal ka hi kan pathum chuan kan zodon lova fe ho kongkal rem chang te han thli thlai ila han pun ta che ikal ma en zukchal hi zol la ya hian min lo hnu rem puila ati a zukchal chu athluk na chak zol la ya chuan HRANGPUIA chuan ake pahnia manin a phi cholop maya rem tak chuan a hnuk rem ngala HRANGPUIA chuan kapa ka kale ti le kal chu arwal ngala ka vunga chuan kaparo HRANGPUIA chakdan em kha
ritak hian a chak pawh ka lo hringai lo chuang ril rutak chuan a han ti a pasal tha ro thanga chuan vunga I thian pa chu lo chak hle mai hote kan thei angi lo ti ang ati a zukchal chu alu tana a phur horem dan tur ang chuan an lo hlai thla a hrangpuia chuan fe ho han pun mai tur a hmulawa kal le mai tum lai tak chuan pu boi lu ta te pa falo wa tho hi muta hlau maya asom zui nga la an di pa fa la chun phur em maya hrangpuia zukchal ka na lampan chuan an liam zui nga la an zuk thlen chuan adar le abop te chun lo phok vek to a ko chung an lo hai don che a an pui ngal sok soka an ti zo chuan khwa atlai to bok nen ho turin an insiam zui nga la zukchal sashing panga lekin han hon chu an hupur rukher mai hrangpuia chuan zukchal pop pani chu akhira shui khawin adar ba nola asa zukka lu chu adar a chuanga a ipte puya chuan sajuk ko chung chu akboka ho tur chuan a inpeita ata hrangpuian abop pani a kenta ka chuan an zang hok donin an shia a an phur turte an siam zui sok soka kholam panin an in zui ta a hrangpuia chuan ritti mel reng hi apu hau lo maya makan tiru viau mai sa chu ni lo se an phur chuan an pai chen du hial ta ve angle maya than tui luang zai in kot chwa chu an thlenga an thu than dai te a pasal tha ro thanga chuan dai te hetiang sajuk lu mo hian kan khwa aloi lut khat viau to asin lado han cham to khai ati a hrangpuia chuan ole ka pa ti in asazuk ka lu chu akele lamina tlo chana apa silai chu van lam hoina tin wanga avoi khatnan sajuk lado chu chamve ta a chamzo chuan asilai ken chu van lam hoin a han met puak zui phanga khwa ami te chuan pasal tharam chuak an oman she silo atu chu ni mo zukchal kap chu ti in an in rin siak lai laya mi panau pang salu zon tur an lo thlen chuan salu zon chu an in chu lai laya akap tu hrangpuia chu ngai sang ti hriat tak hian an bor lai laya mi panau pang ten salu chu an zona khwa chu an lut zui ta pasal tha ro thanga te in lama chuan salu zon tu te nen chuan an ri lai laya khwa mi te chuan pasal tha ro thanga ka tura an ngai maya a om reng la taka hrangpuia te chuan silai an la pu chuak ngai silo in an thlen nu chuan sajuk sa chu hrang lian puin an chan le veka mi panau pang salu zon tu te chu sashang an pe a lom takin anin lampanin an tlan honal na zela sati anin sem zo chuan ka vunga le boilu ta te pa fa chu an ho ve ta ngala darpuin afapa in zukchal lu hial a hon ve ta chu alomin a hnuk te ul cheu maya taite tuna chuan ni lo tlangwal ve don ta ati sapa thil engkim shil shia ta hun to ti asiani darpui chuan ti tur chu chi zunga a pasal ro thanga chu angai sakin ro thanga chuan nuam ati hle maya fiam thu hian kapa enga tinge nu pui nei nom zia himin lo shil vat lo le nui hwa pa hian ati a an nui zui dar dara apa chuan darpui felwang mai maya nuam ti ni lep fang hi ching vungi te chu neila khoya nuami tilawang a han ti a ching vungi hi an khonu thin chhiale pasal te thu hnuaya da tum ran ni a fiam thu tho nan takan mang fo reng ani ro thanga chuan kapa ching vungi te ang nei ai chuan darpui nei hi alom ka thlan ni ti in darpui chopom thuta darpui chuan kha kapuan bi ta do ne ti in anui zui har hara midang la chu pumdom mevin an lo nui khur chara chu zan zet chu an chung kwan va hlim tlang ti reng em pasal tha ro thanga chu lalsa peturina chuaka kap vunga alo len lu le ta ka chuan hrangpuia te thian tun chu khoidanga ma chuak lavin an le ka puya chuan an thu duna chapchar olen lai ram chhuana kalven chak thu te chu an soidun ve mala zolbuk kai turin apa khan du a zolbuk chu atuk zan lama kai ven tum ta a an kumla nau pang deuh ma se hrangpuia phei chu an khwa han ter phathur hi an om lo renga ka vunga la pawan tlang chunglam alo ni bok nen an pian la achadunin an rual puite chuan an tiat lo hle boka an pumrua en chuan zolbuk kai om hlia hi an ni reng ani
chumi zan chuan HRANGPUIA sajuk ka chuan khwa kha hne ngal hle maya ani ang nau pangte in zuk chala kap tamai chu valrual lengi te run kai ti ti tui ber ani hialani zolbuk lama po in leng pa ho nang hlai le valu pa te ti ti beran kai chawa valu pa ni thanga chuan kan HRANGPUIA hi han tlang wal chho se kan khodai ngul tural ani do ne a huai sen ziala kan shefo to a Zote pidang lawi fapa ka vunganin son anin kopchot maya ani po hi a mel en a hian a huain ania karin anni thian dun hi an tlom nga in kan khwa hian kan la tangkai pui viau theiania ati su asu a puching lian na chuan ani ngot mai kan khwa hi ral muang hle ma se leido nei thei kan ni renga PASALŞHA te hi an hlu in kan in nga na ani tak meu mewa kan PASALŞHA ro thangala akum chira lo tam chho ve ta bok nen PASALŞHA ringa yangot hi zong kan khwa hian kan himpui zo lawang ti ka hlawani in nga na tlak PASALŞHA dang hi chu kan mamo ani ati zui char chara midang po chuan ni e ti in an lo tui ni ve tliar boka zanti a rei hnu chuan zolbuk valrual te chu an lo ho sangsanga pa ho zolbuk twal me enga nang hlai ho te po chu an chin zui ve ta a chhiatlang lampo ni te aliam rei deuh hnu chuan lal ina lal upa ho le dar pui liana te chu anin mukhoma dar pui liana chuan lal upa te chu alo min hne bok nen upa min tlang chwa ka chuan hei kan khwa chu lal nei lo kan ni tangot maya kho chen om te zuam pu kan hlo via wang ti a hlo oma kan kho chen om sial haw lal fapa upa zok ngur dola so lalatan kan som ngot mai do nem ni ti kalo ngai tu a han ti char chara mualkil upa thangkhu ma chuan putlang chuak ke ka ngai dan chuan lalchi le kwang lalna tlang thut to le ro rel po thiam sa pudar puilian hi kan nei renga ngur dola lalatan va som chu athang tlom thlak lo mo kan lal berathi ta ka chuan apa hian lalna chu achang tura ka lo ngai mia mayasin a han ti dap dapa upadang po chuan ni e lal kan nei sa a lal tura khoshan lal fapa som chu atlom thlakin ka hria an lo ti ve boka dar puilian chuan keizong ka kumte lo tam ta a lal ni meu chu katlin to do nem ni lal tla ka in ngai chuan ngur do la chu som ta ula kumlama no pang deuh ro rel na zongin reya dai lo chin keipo in ka fapa ka chan pha a athu chu hnial ma ila lal ani awangin apa thu soi oi lovin chhiat na kan to pha ta ani ti in hriat vek kha ti in lalata na min ruat thlat ti ani chuan ka hnial hau lo chewa khwale tuitan lal thatak kani nge yang thiam takin a han ti a upamin tlang chwa ka ngai dan chu ani lo kher mai dar puiliana chu han an khum piap piap mai hi adu a ma se an lal ani hlau zongin atana poi thei ti chu a hai bik lo amal chan hle mai boxi a ke chuan engpo ni se ngur dola chu som roi mai tha in ka hria a pudar puiliana po in soi angin kumlama upa alo ri chhove to bok nen lal ni po azwam to kher lawang ti hian ti ila thange pudar puiliana du zongin ban pharma ila a phar tam lam thu kan ti tlumai nyang chu a han ti a amwal kil upa puite chuan ban phar ngal veka upa min tlang chwa ka chuan ole ti hian kan lal thar tur chiang ta a lal thar chu loading se lal puan hi ka han ba tir te ang ati a dar puiliana chu phur tak hian ding vuta amit menga phakar tak lo mutu tan chuan angei om du via wangle upamin tlang chwa ka chuan lal puan chu aba tira aba tir zo chuan he khwale tuitan hian lal thatak ni ngei turin ka du sakna ka hlan chi ani a han ti a kutan beng zui dar dara dar puiliana chuan in lala min siam ta sa sa a he khwa tlu cheche phi kan din thar le turani a han ti a upa ho lom tok chu awatling te lul em kutan beng le dar dara lal thar lom nan ti in zu an zuk tlang ta a upamin tlang chwa ka ero chungoi rengina chwa ka a ho zui ta daya dar puiliana chulal ani atang chuan a khwale tuite chu tilom thiam em maya lal thatak an nei le ta chu an lom viau maya an nun po apa ngai chhochan le ta PASALŞHA chal ruma chuan dar puiliana chulalatan adu lo ve hle maya
sate eklal savunga thu cha te po kha mai nei hau lavina shil veka ma se dar puiliana chu mi ani heklo ka pasal tha thudik min shila wangin kalome leido po kan ni lo kara kan injin lo laya ka khwaruna kalalna tlanga chhia khwa siam du tu le min mana min hnu chuak du tu chuan ka thatna asoi lawang ti ka sia e ti in zaidam tak hian alo chang daya pasal tha chal ruma po chuan a han ngai to chianga dik chu thiril ruviau mai tunge rina rin lo tur zok po she thiam lovin dar puiliana po chu bezui le chuang hau lovina kalsan to pani ome chu tiang vel ni awang chuan lalatan handu lo viau ma se afingin lamchanga nga boknen pasal tha chal ruma le upamin tlang chhuwa katan chuan hanti vak ngai na a umlovani shangpuia le ka vunga chu an be ai thangkam eninan kala an thang o kapiang mai chu alo bo zel maya an thang shui chu awal china hian alo chhum zel mai boka ka vunga chuan sate an tam thar thu taniang a chanto khi chu min zwa ve sia kha ania a hanti bulbula shangpuia chuan thang shui chu chik tak hian han ena sate se chhum na ni lo chuan a sheta tata sate se chhum hi chu a phwai fiap zel ani si a chemshia ma hle chhum mok mok hi ni in a sia a fim khur tak chuan thang pakhat chu han kal hwala mishing nu tharlam takhi a muzui ngala ka vung kan thang ok la tu hi mishing an ni hi an hnu chang hian an lakal halo to pang hote zui ti ang ati a nu chu an chui zela an thangkam na mual to pa chuan mishing nu thar tak hi mual chung lam panin a phut chhauda pa shangpui pahni an ni nge yang an hnu chang hian tiro kong lama ilo han tlan khalang atia an chian dun chuan kong lam chu man mo takin an pan de ta a kong an chwa chuan kong sir thing buk phena hian an biru a reipo an bi ruk ma chuan an lam pan a ron chong phe mal mal hian sheta a an lo hnai zela an chong po an she theita an mel an mu chuan an aya u deuh te pahni jing chiala le lai ba ta chun lo ni reng maya jing chiala chuan lai bat vo in chu kan hlot tling te e an thang an va en huna chuan sate veka an ngai si a tute kam nge niang o ti in anui zui ham hama lai ba ta chuan irem sia ka ti khop mai engtia han ngai to chuak nge mo ini le ati lai chuan an ma chuan shangpuia le ka vunga chun ron ding chuak lol maya shangpuia chuan e kha uzing chial khongin kal ti in alo bengala jing chiala chuan ba deuh nak hian kan be ai thangkam kan va en lokalom mole ti in a changa shangpuia chuan ani chumole kha in va hlotlin mel vele khoi mo kan lo en ve chin ti ang a han ti a lai ba ta chuan rin a in kan ok tha a kan man mo dewa ding man po kan ni to lo hi ati a kal tlang mai chu an tuma shangpuia chuan khonga in ding te u thu soi fel tur kan nei ati ram mak maya jing chiala chuan shangpui engthu nge soi fel tur kan neya ti in okhur lek lek hian han changa ka vunga chuan uzing chial kan en thareng che uti in shelavem ni in chong te po kha kan she phave kania alo ti bung ngata lai ba ta chuan e nau pangzo kin ruk ruwa te min han chwa chule ti pa in ka vunga chu han nam zui dora ma se ka vunga chu chet po che sun ei lo ka vunga chuan khatia min han nam vel chule keve o a han ti ram maka ma se shangpui chu lo in rol wata ka vung ti in an inkara chuan azwang lut zoka ulai bat tharuma chin felin du chuan ka in pe rengania uzok te in ni a za takin kan lo dong song chewa kan thang ok in ruk hi lalhnen kan thlen zok do nim ni ati chang tarata chuta meu zong jing chiala le lai ba ta chun changam talawa tharuma la an khan don lo ti an sha chiang na samai si jing chiala chuan ole thudik tak kan soyange khonga in min timwal pholo sha mang cheu thangkam turin kan kala khalai mual kan thlen khan thang ok kan mutamaya tunge min lo kam khal ni kan ti a atir chuan lak po kan tumbik lo thang ok dang kan mu le ta ka chuan lak kan chak tatlata tikhan awal kan zai chata sate eyamo an tinga katia kan latamaya lom mole
khonga in lal hnen chu thlen lo sham ro u in thang o kani ti po kan she hau lavania ati a shangpuia chuan zai dam dap hian kan ngai damang cheu ma se tun hnuwa mi thang ok reng reng la to lo ula ka du ani upa te po in mi thang ok lak chu atluang lave an ti khamo ati a lai ba ta chuan ni e tu thang ok ma kan la to lawang kha in thang ok po hi la vek ro u ati a jing cha la po chuan ati ve boka shangpuia chuan e khai ni bik love kanin sem tlang turani tin kan thu hi heta hian to bro se kan u te zok in ni a kan enton tur le thil tha po min shil tu tur zok in ni lain tun hnuwa hetiang hi thleng to lo se ka du ani a han ti a jing cha la le lai ba ta chun zakhle maya an kun chala jing cha la chuan shangpui adi khop mai kan thiam lovani kan thu hi heta hian top sila tun hnuwa hetiang thil hi athleng to lawang ati chuai raya shangpuia chuan ole kan thu chu top to ro se ti in an thang ok chu an in sem tlanga in lampanin an hota a jing chiala te chan dun chuan shangpuia te chan dun chu enton tlak an ti in an za rungoi ngoi to mai ani zan hun alo thlenga shangpuia chu zolbu kai turin a in siam ve ta a apa chuan a shil photo na in zolbuk in kai shwaina dan te le nung changmoi te chu a shil non le mol mola darpui chuan fapa zolbuk kai rual anei ta chu alomin alung te lam lam chu a cherum ruma taite ipa thu shil che kha vong rengang che atia shangpui chuan ole kanu ti ina chang thwaya chuti lai chuan ka vunga chu lo thlenga zolbuk lampan chuan ani zui chuak ta nak naka zolbuk an thleng chuan wal rual chen khat te chu an lo om to a shangpui chuan zolbuk kai thar tur kan ni e kan tan hmuna om ve emo kan ron dai lut ve roi mai ani a han ti a walu pani thanga chuan e khai lo lut te u in tan hmuna ome ti in a lo chhon vata shangpui te chian dun chu zolbuk bo bela chuan an bok luta an lu rual chuan wal upani thanga chuan an mutna tura lo ko mu sok soka tlangwal chen khat chuan e khai atuk lo mui mul ve to emni khoi mo kan lo enange ti in an ron fiam zui lai laya an fiam dan tur chen chuan shelok ma se an zakru kher maya kil khata chuan an thungoi dun rana zolbuk wal rual te chu an loi kim ta a walu pani thanga chuan ding chungin thu han soya zan in chu zolbuk kai thar pahni kan nei le ta a kan lom hle mai shangpui le ka vunga kha helaya hian loading chuak ula in thashung hau su a han ti a an loading chuan nu chuan zolbuk hian dan kan neya ti in zolbuk in kai shwaina chu a soi dap dapa a soi zo lama chuan kan dan angin zolbuk kai thar te hi kan buan ngei ngei china tunge buan ma sa zo kang cheu a han ti a shangpui chuan uni thang zolbuk dan te ani chuan keiman kan buan ma sa pawaniang chu a han ti a walu pani thanga chuan zolbuk walrual te u tunge buan don che ule a han ti a shangpui buan hi tu man an chak lo ru vekani apaliana a chak ti hi an shat ruk to wangani chalkunga an khobuan chak bolami churon pen chuak ngala keiman kan buan ma saberange zolbuk kai tharlaka zolbuk wal kan zam ngai love nui sung pa hian a han ti a shangpui nen chuan an puana anin man ngal sata shangpui chuan uchalkung naute min dim deuh don ania o a han ti a chalkunga chuan e khai min buan tok ithiam don nia ati ve thunga wal upani thanga chuan ole tuna in buan chan ro ule a han ti a shangpui le chalkunga chu in choi tumin chan an han la phata shangpui chuan changdeuh ni om hian han buana walrual te chu an auzui hlua tho khatna a chuan shangpui chu kang ta zawa ma se tho ni na le tho thumna a chuan a chak ve ve shama walrual te chu an ho hlua ka vunga chu ron ding ve vata walu pani thanga chuan tunge han buan ve don che ule a han ti a an kho buan chak ke sa ta chu a ron ding chuak ve ngala shangpui chuan ka vunga hne na chuan I hne ti ka shianya changvia wangche ati sapa ka vunga le ke sa ta chu an kong puan suya chuan an indom chata ke sa ta hi an kho buan chak lian thung mai hian ni a ka vunga nen chuan an chip chu a in zol moi tok viau mai
ka vunga chu ataksa ate deuh zawk na in ataksa chu phiar fat mai thunga valu pani thanga chuan infiam na ani ti sherengin rilru thiang hlim takpu in buan don nia khaile in buan ra ule a han ti a choi tu zawk ni tum chuan an tang dun ngal phat maya ka vunga chu a chuana tha in rang tak hian ke sa ta chu choi ka ngal zok maya kut beng le ho ho thom chu a thangal kher mai hrangpuia chuan ka vung a moi lu tukania ti in alo aw ve boka an khobwan chak ka vungan a choi tamai chu makan ti ru kher mai ke sa ta chu zak rungang maya chutia rol tharte in olsam taka aphoi mai chu atlom ngai ru kher maya a tho ni na a chuan phoi nge chu atum ve ran to ani valu pani thanga chuan khaile a tho ni na chan le to ro ule a han ti le a tho ni na chun chan le ta chak zok ni tum ve ve an ni boka an hmu nom kher mai le anin herton zak zaka zolbuk chhuat te chu an pal khok ten tun to a keisa ta kumlama upazok le inbuan thangzok na chuan remsanga hmu chun chu a hmang tangkai thiam kher mai ka vunga thatha lai zeu chuan a kapkara a kerol lut thutin a choi kang ta vo a rang takin a hat le ngala walwal te chuan kutan beng zui le hlua zolbuk thom chu a tha kher mai pa hole putar te chuan zolbuk in buan chu chimin bo bela chuan an ron dak ther huang boka ka vunga le keisa ta chu an kong puan suya chuan an invuan le ta chaya a tho thum na chu an chan le ta tuna chak zok hi chak an ni to do na wangin film khur pu an film khur dun ta viau mai ma se chanan han lak tak tak chuan film khur sen ani bik lo an than tui chuan a bwal hu zui to a an taksa chuan sajutiat lek lek ti shol hi a bol tuk tuk mai ani ka vunga chuan khai o in ring ro le ti pa in keisa ta chu a han phi kang ta zok maya chuta zet zong thoma wa han ring te kher em ari khian an ri hulani bere ka vunga chuan u keisat min hla thlema wangin kalome a han ti a keisa ta chuan ka vung ka hne ngang lo chi ani e du nila olsam takin min phoi thei nge yang mual phau taka min siam lawa wangin kalome atiboka inbuan chu an du tok ta a chu zan chu hrangpuia le ka vunga chuan len po leng chuak lovin zolbuk ti chu an ngai thlave a upa ho ti chu ngai nom an ti kher mai zana lo rei chuan wal rual leng ite run kai chu an lo ho sap sapa wal upa ten zolbuk in kai shwai na soi le in an mutlang ta a bung som pahni na atop le ta e